nu ka man jep lokso Nghe chân yang ô tu kin chu kan fa in che uluk ve ha eng mani lo nu he dar kwa pel to apa man to mi po na ngak che o ka man nu kal bye Tuang vẫn chú lên là Chevel em à. Hey news cái này nè anh news mo ole với nà mi cái đây don Bibi nhỉ nghe cái bế sê lâu thấy nang in chuyện phát hiện nghe thì thấy lâu cái này wow chua reng số ít thấy thì cái chuyện anh yêu chú vàng in chú nào hiện các cái hoa là ai các cái sân phốt đằng sau ô phốt na anom zia tumo omdanin kim hian kan wei ti za min ti hlim top ani mai en ti mu ka soi thiam lo ka hlim ani top mai ni i u in ka be ve du ati che chu ka dalu ko nge o nakina ka rong ko liang che hey tinge va pe cheve iril ru ha mi lo thei nang tunlai chu kan office a competition na sang vel tu kha officer pakatan lak bel do na milo tong trai piro lungai reng reng su pathian nung nei tu ini ti kha shreng la o ole ka da photo le lox kan na dilam te chu enge ana pathian thu thu akada interview to list an la ti chuak lawa e ole kapa kha lo ngai ven ro anat na kha chu lo chu na tan hlom the kho ole ka shalom bye अरे ऐसा मत बोलो
वो शायद हमारे सुपीरियर की सेदिन शायद वह कुछ देखा है जो हमें ना Oi, Suno. I don't understand why he favors this guy so much. ô lalpa thlem na ka to chang na chuan fiana ni ti mi hre chu tirla thileng po nei in chan do ni la nang maro puinan chau ka man thei nan min puyang che amen So sorry, bhai. ô puilo Pipi nang mang hai nen la ka sha thiam thei lo che in ngai ni chuan Bui, inu am sam lawem ni. Iwa thau har lo ve. Nya vin chu class kal po ka pe lo ba ka interview to list an tar chhan ni khanya apa kal to mi So a in sia me ka ikal lo tur thu ka va shilange o. o ke po ko ron tho chwa ngal nu ron kol chi ka tum lai tak ka tling ve sin Bui te, pai siwa oma ron tlan va tro. enga enti moi ti Didi ngai to trai la tinga na tok pa ngai mai ni lo office ara ka san the ichak ve lo mi ipa dam lo ngai to ra che sum tam tak poi mu the nga I duk du ngai chol the bo nga chu ti lo chuan I ngai cha ve der the bo ni tin shero boya namdang ho ji nga nai thok don ania khoi muna po Christian ni ti theng hil ngai suang che lalpa rin na ngatla rin om takin thokla chena min che thiam mai te So, what is your decision? Sorry, sir. I don't think I can do this because I... Enough! No need to explain, Mr. Dikim. Please leave. But, sir, please let me explain. I said enough. Leave me now.
vangin nge tiang hi kan chunga thlen bik nu ti zo kha ngai to lo sham ro yu om bok si lo nang tal hi chuan min nom pui ro doctor nge thilom zia adin mun hi a tha em lo ti chu in thiat ka ringa ma se tuna chuan ngai to oman ri lawe zai thei ngal ni phei selang chuanin adam chhona chen si tam tak a om ka ring tuna hian test chen khat kan ti photanga naktuk lama a result azirin mathar kan na don nia i u hi zuk biala sumron thon tur nei thei ta em ron zo tro ole masinu ire ru ma ang ma thelu to kan ni kha pathian in kim ti the kan nei lom shalom ma se eng ma ti lawa hetia kan chhuring te chuan ipa hi kan cha ni hlau ve lo em ni i u chu zu biala chuan ni interview tur po hi ngei to chhale photro nge pipi u wen khan ka pa kan chan chip ti shaim u kare ru hi hat tak sin tur sum kan ni book silo Vina kan result chaka interview tura ko zin ahang ka television mas tu bolu ko tilo mia kanui min shila ka thiam lo ni kan ha changa ban te ka tok mai thele ngal pathian in kan chunga rel dan hi hria thiam hare mai amma mi bukhami u ke chu diklo ta ka thiu ti ai chuan changam na hi ka pa le pathian du dan po ni zo ka ring nia adikalom nangpo interview chu peang che tu nun hi missionary atana kaltura ro thun che ni chuan ka pa le kan in chu ngai to mayang engkim ti thei pathian kan nei ti hi englai ma in rin hlengai so ka dange biakina ka hanchong chai nge o hi so chu pi ni lo mi zan zan a khoya chong kal tum ni mo biakina chung trai tur bakin khoya ma kal lawang shimshim kan no poi hual tur tia mo ka tia invai be khat ta ve na eng lo nia Uchan min klaro Sual ni ti shelo mi Hetiang sual ti hika du lo Uchan Ilpa He sual ni min be na hi ke mani mai chuan kan hne zo lo Khong ek takin nang man chang na min pero Tuna hianin Ibula sitin na le pathian dika Ang kung zo turing ang so bebe che Tulam ngi pandon pipi nang ma hai nen la ka sha thiam thei lo che in ngai ni chuan na soi pe lo ngai dan dai ngai ro Uchan Eng tingin siya thiam thei mia lo khatarang han ka za tlat ka bengam to lo ra ra anun zom tak le lalpa rin na khatlat mi ani na son min ne ni ber ve akal da na chang ruat po so na fel me tat puite nimin khang ka didik lawani pathian ne nei tiam to a interview awang khan ipa hi adamin adam lo don lo pathian in kan chunga rel hi kan thlak thei don chuang lo chu vain lel pa rin na ngatla ane na ithu tiam chu hlen turing kal nge nge yang che o nu amuna ka chume ka sin ka van lom tak e chapsu ama neng kim rel fel vek meang nu ka lu huna ka dania
kapi limin kha chuan thi thei din huna khan ading sia tuna chuan natna engma a om to lo eng thil nge thokpoi ka the thiam lo ni Dikim, boss is calling you. Sir, may I come in? Kan officer thar chu ron lu ro. Hey, ila shrem, kan manager thar tu ania. Ani hian thil pek tu che nia. Huna, inge omzia. Didik, iri nomnai na ne ni ber mai. Officer ha tan ro na che kha po pe fel to a. Tin he poisai bonus ta na pe du buk che sin. Tak em ni, han soi fiat te kalaman mi lo nia. Ani na ta ga chuan inun hian Krista choi moi ni kan ho tu pa po hian Christian ni du pha hi la sin. Ka pu lo ve. Ka chung te ka phone lok min phal sakem. Kal ro. Thank you, sir. Mommy, phone. Lâu chú không tổ luôn nè, hay cần kết ấy từ bụi bị tổ nha. Chú chỗ lô bộ lom tù cái này mấy thế nia, anh này lom ni nuôi. Kết chú vật tùy mèl về, nghe gần lom tù đằng chú nia. Ila xem mấy ang, nghe bí ổn man, phone phăng lệ tổ mi. Ruma phone mang, xe đợt văn chắc om tổ về. When he kalau tinggal ni tuan lekha ka mu hun khanya masih engma ka dong si lawa ka ting lo ni kring deu nya adikalom pathian rem ra ta pum tham se la cha ni mai in la marung bol turi min durian nya nge boy te enge ru mai ti ron chuak te kalau kal ka da phut Kek chu va tui mel ve pa I lo dam chale hi kalom unang poi kai sana wangin kalom pui lu tuk che Lom na tur dang po kan la nei mai the sin boy te hey ile kha tur ilal patan thei top chuang che pa hi tok tok ani em ni kalom pui lu tuk che Elpa rintlak pathian nang ka nei che wang hyang kalom ima somta kan nung turi min puyang che Mami, ke kan zai do na nia kalau kan hal Elpa rintlak tu te chu lungai na hi anin ta syam na manra ani boy na hi an chel zia tarlan na ni in wal pho na hi an rin na pholan na ani khlem na te chu fiana an do zo zia ran na ni in An ni tui chu Krista ta nang hlan chin An lim ni chu le pa lim na a in khata An lom ni in a ming lam an thla thlam ngai lo Lom si lawin an plom ngama Zam si lawin zol do an thiama Fak lo be se lawin fak huin an nunga Erel na ka rapo in tuntla nun an puchwak chin Elpa an rin na chuan thamwan na ape Engkim thlir thiam na neyin Krista niang chuan engkim ka ta thei ani ti rin na nen thamwan na an neya damlai van ram lo tem lok tenun chu engdang alo ni lo helpa arin na ngatlat tenun hi alo ni olpa chhazya chu tem chin ve te reng u